Vawiin February ni 15 2026 Pathianni a ni a tunah hian chhun dar 12 vel a ni a hetlai chhingchhip dai chhingchhip chhim lampang khawchhung atanga hla lo te ah hian truck lian accident a buhfai phur hei mi an tam khawp mai a inkhawm ban awl lai tak a lo ni bawk nen mihring an tam khawp mai a tunah hian accident na hmun lai vel te kan en chiang dawn a. Khulai khawn accident na lai hmun a ni a hei kan hmuh angin tlai parapet hi a su thla a hnawl thla a nih hmel a chhuk zawnga kal chhim lam pan kan tih kha khuh buhfai phur a ni a buhfai te pawh awm nual mai a tah khuan driver chauh a chuang in an sawi a driver hi an sawi danin eh a hliam tawh lovin a boral niin a hmun a awm ten an sawi a ni tunah hian a ruang lak chhuah la ni lo a khawlaiah khuan tlangval tlawmngai tak tak te an chhuk mek a a awih khawp mai hetlai hmun hi bawlhhlawh paihna hlui a ni a. Awi bung vut mai a ni. Khawlai khu a then an rawn chho a ruang an buaipui mek a ni hmel a zia lo hle mai. Aw kan hmuh angin khawlai thawmhnaw thingkung a tang nuaih te pawh khu driver driver thawmhnaw ni awm tak a ni an sawi danin. A zia lo hle mai khu khawlai khuan ruang an sawng bawl mek a an sawi tak ang khan han chhuk mai hleih theih a ni lo a tlai hi awi bung em em mai a sir atangin sawt atang sawn hel a ngai a. Chuan khawlai khuan a buhfai phurh te pawh khu a bawl le lu mai a an ni hi kawl chaw lampanga kal tur ni awm tak an ni tuna driver hi chhingchhip khawmak pa ghost a an ti a a zia lo tak zet zet a ni chhingchhip ah an chawl zawk a chumi an chawl chu an kal leh hnu rei lo te ah tihian a tlan liam chhunzawm nghal mai ni awm tak a ni aw saw chuan sawn a ruang dahna tur uaime in kuang te an rawn la phei a a pawi tak zet zet a ni vawiin kan sawi tak ang khan Pathianni February ni 15 2026 a ni mihring pawh an tam khawp mai aw lirthei pawh a tam a. Sawtah sawn a awm a ni tam khawp mai tunah sawn ruang la chhuak turin buatsaih mek a zen tak mai an buatsaih mek a ni. A hmuna zuk kal te sawi danin amah hian a pawn lamah chuan chutiang a hliam na lutuk lang a awm lo a amaherawh chu a awm hi a dup a an ti a a awm lampangah a thin hma lampangah chhungril lampangah hliam na tak a tuar a nih a rinawm saw kan hmuh ang sawn sawlai saw a lumna lai a ni a parapet saw. Pathum vel chu a hnawl thla a nih hmel a heng parapet hi a tlo lo khawp mai thin a awlsam takin an tla zung zung mai ni kum kum tawp lawk khan khulai thlang lawkah khuan eh truck accident tawh bawk a hetiang chiah hian parapet a hnawl thla a amaherawhchu chu vanneih thlak takin thi leh hliam an awm lo hlauh a a zia lo hle mai vawinia awle kha zawng kha kan report theih chu ni mai rawh se.